Chibai ule. Isua Krista thisen a inhung a hun ta e tih thupui hmangin record ka han siam leh lawk e. Ka thinlungah leh mang lamah nasa takin Lalpa Thlarau Thianghlim turna ka dawn avangin ka lo sawi fo tawh thin Isua Krista thisen a inhung chungchang leh tulna hi ka rawn sawi leh dawn a ni. Mizorama ka awm lohna hi rei tawh hle mai a, eng nge in awm dan tih te, eng dinhmunah nge in din, eng engtin nge in thlarau dinhmun a awm tih te kha ka rawn hriatpui vek lem lo cheu a ni. Mahse Lalpa in tul a tih angin keimah phak tawkah tul a tih ang zelin ka hriat awm te min hriat tir ve thin a, min lo feel tir ve thin a, chung te chu ka hriat ve chhun te kha ni mai a. Chuvang chuanin he record ka siam hma leh hemi ka sawi tur ka sawi hma hian chu chu eng nge ni ka keimah chanchin in lo hriat atan ka duh a ni. Lalpa ropui ber rawh se. Tum dang ang lo takin i tun tum chu ka mang lama hriattirna ka dawn angin ka dawn ka rawn sawi dawn a. Umm ka mu tur hi Lalpa i hei ka mu dawn e, ka mang lamah lo inpuang la, thil min zirtir i duh te min zirtir ang che tiin ka tawngtai thin a. Tichuanin i ka mangah thu lo nei la i tiin tawngtaina dang te tikhanin ka cham tel bawk a, ka dil thin a. Heti hian ka ti reng bik lo a, mahse Thlarau Thianghlim hruaina in Tul Lalpan a tih ang zelin tikhan min tawngtai tirin i ka dil mai thin zawk kha a ni e, Lalpa ropui ber rawh se. Tichuanin hetianga ka tih tum hian Lalpa hian thil danglam deuh te leh thlarau lama thanna tur te, ka zir tur awm te, midang te nena kan inkar te, mak tak tak leh thil dang tam tak te min hmuh tir thin a. Chutiang ang chuan nizanah pawh khanin ka dilna min chhang a, ih thil lo la awm tur ni awm a lang min hmuh tir a nih ber chu ka mangah chuan ih Sawi nghal mai ila, ka mangah chuan motor ah khan ka lo chuang a, ih hma lam panin tlang pang kawng kawngah hian a ni mai kan lo tlan a, Aizawl dur tlang pan chhohna kawng lei dan thlen hma si kha ang ka ti hle a ni ka han ngaihtuah chian pawh hian chian chuan chutia kan han tlan chho chu motor tam tak kha kan tawk a, kan lo intlan pial zung zung hlawm mai a. Ih keini chho lamin kan tlan a, motor min rawn tawk tu te kha chu chhuk lamah khan an rawn tlan thla kha a ni ta a. Tichuanin motor thenkhat kan tawh tur kan hma a lo tlan te kha tute nge tih pawh kan hriat loh kha ih kan intawh hma si khian kawng thlang lam ih anmahni kha rawn chhuk lam an ni a, an tan chuan an ding lam thlang lamah khan an tlan liam nual ta hlawm mai a, an motor khalh kha an khalh sual pawh a ni lo, ngil tak leh pangngai tak khan an khalh kha a ni si a tih luihna emaw Nawrtu emaw awm ang mai hianin kawng thlang lamah khan an liam thla puat puat mai khan ka hmu a, mak ka ti si a, rap tak si khan kan thlek thla thin a, kan ding thei bawk si lo a, kawng thlang kawr leh kawr inkarah te khan an tang a, anmahni kha thi si lo, mahse che thei si lo, thi si lo, che thei si lo khan tal chhuak thei bawk si lo khanin kan zu hmu thin a, chutiang chuan Mizo mipa tlangval te pa te motor khalh lai kha an awm kha ka hmu. An awm nual mai a ni. Tichuan kan han tlan leh deuh a, ih kan chhuk thei lo a, kan ding thei si lo, kan tlan pel ta mai a. Tichuan kan han tlan leh deuh a, nula hmeltha leh pum rawn nalh tak si, fel leh tluan eng nge ni, tlawn tlai tha tak ang te anga lang si kha ih tui khup chenah te hian tangin ka hmu a, an chhungte, an pa te, an chhungte nu leh pa te khan vawn tumin pawh chhuah tumin an lo bei nasa hle mai a, an pawt chhuak hlei thei lo a, an tang a, mak. Ti si, puih chak si, puih thei si loh khan tikhanin kan lo awm a, kan lo tlan pel a, kan en zui vawng vawng hlawm bawk a. Tichuan, kan intlan pel lai leh ka Mizopuite kawng thlanga an liam mawlh mawlh lai chuan ka mangah vek chuan Thlarau Thianghlimin ka thinlungah thu rawn sawi a, tihianin ka hria a, Isua Krista thisena inhung hi a hun tawh tak zet a ni la ti ve ngai lo te tan. Khawvel a hmawr tawh si a, Setana a hmanhmawh tawh em em a, Lalpa, Pa Pathian hnenah mi an thlen lohna turin leh an pianthar hman lohna turin nunna laksak zel mai hi sualin Setana hian a duh tawh avangin mahni nun tluang taka khalh mek te pawhin an inrin loh laiin thihna kawr ruamah tlanliam tir an ni thei tawh si a. Chuvang chuan Isua Krista bela engtik lai pawh Isua Krista thisena inhung tlat a hun tawh a ni tih hi sawi ang che. Video siam la mal ka sawm anga nangmah ngei pawhin i hlawk dawn a ni tiin min hrilh a. Chu chu ka mangah vek a ni a, tichuan ka mangah tho chuan kan inpui Lawngtlai khua daihah kan lo va kal a, ka cousin ka naute nen tikhan video siam ka kan lo tum a, chutia kan video siam ka tum lai leh ka mang eng nge ni chutia thlarau thianghlim in a min hrilh mak ti em em a ka ngaihtuah lai chuan ka harh ta a. Tichuan ka han meng a, ih ka men chuan ehe zanin nizan ka mang chu ih ka mang mang mai mai ni hauh lo mai a tiin Lalpa hnenah ka thlen a, tichuan breakfast te kan han ei a, kan insing sa fel a, tichuan video pangaiin tikhan ka han record zet a ni chhunah khan mahsela ih ziak lovin ka record a a a tih te ih ih tih te kha a tam leh lutuk a, chuvang chuanin tikhan kha an siam tha leh kha a ni ta a. Tichuan hei audio chauh ih tikhan ka han record chu ni ta a, tichuan hei tunah zan a ni tawh a, ka record hma lawk hian zan tawngtaina neiin hun ka hmang leh a, chumi ka hman lai pawh chuan tawngtai mawlh mawlh lai khanin ka thinlungah Lalpa aw ka hre leh a, umm it is time a hun a thleng tawh e, a hnai ta hle a ni tih hi a rawn ri leh mawlh mawlh mai a ni. Zan dang zan hmasa lam daih tawhah pawh khanin Lalpa in ka mangah thil min zir enge ni thil min zirtir la Lalpa hmu tura min duh te min hmuh tir rawh tih a ka dil tum leh tho in ka mangah thil ah min hmuh tir leh a chu chu ih ti hian ka mangah tho chuan thil ka lo lei a ih ka lei man ka han pe chu ih ka card ka atm card swipe enge ni hman tura ka pe kha ih ka card kha ih fimkhur thu hla ah block a nih thu kha min lo hrilh a. Mak ka ti hle a, ka zak deuh bawk si tikhan ka lo kim ki deuh chawi chawi a, super market ah khanin ka hawi kual a, kan ka eng nge ni kan piah a ih thil lei tum tu te pawh khan card kha block khan a lo awm ve nual a tin ka hma lawkah khan pa pakhat hauhsak hmel tak mai pa upa lampang tawh card pawh tam tak nei hi a lo awm a, ani pawh kha a card kha an bank a bank in an lo block sak daih bawk a. Chuanin chumi ka mangah chuanin tikhanin mak ti tak khan kan lo hawi kan lo hawi mai a, chutia hawi hai taka kan awm lai chuan ka harh leh ta a, ka han harh chuan ka meng hlawl mai a, ka thinlungah Lalpa aw lo thlengin nakinah chuan hetiang hi a la thleng dawn a, a thleng thuai dawn si a, chhinchhiahna nei lo te tan bank in awmzia a nei dawn tawh si lo tih hi ka dawng chhunzawm leh bawk a, khami tumah khan. Ka rilru kha a hah hle mai a, tuna ka sawi zawng pawh hian ka rilru hi la hah a ni. Ih ah eng nge ni ka thinlung a tawt up up a ni. A chhan chu ih eng nge ni bank pawimawh zia kan hria a, khatianga kan hman theih loh chuan nimahsela chung hunah pawh chuan rinawm taka kan awm a tul zia tur a tul tur zia te kha Lalpan min ngaihtuah tir a. Chu chu thupuan bung 13 chang 16 a kut ding lam leh chala chhinchhiahna mark nei lo te a sawi kha. Ka mangah khan ka lo hmu reng mai kha lo ni a, Lalpa hian a mite kan himna tur leh hmun eng nge ni tlangah te tlan turin Bible-a a lo sawi fo tawh kha kan tawng hnai ta hle a ni tih kha keimah a chhiahhlawh ih a chhiahhlawh pawh ni ve pha em em lo. Mite aia te mi te ber min han hmuh tir ve kha a mak ka ti hle a, Chuanin ka mangah khan min lo hmuh tir ve reng a lo nih hi a ti kha ka tia ropui ka ti hle Lalpa chauh ropui rawh se. Tichuanin Lalpa hian a mite hi a ngaihtuah dawn a, min ngaihtuah reng thin a, kan dam khawchhuahna turin min ngaihtuah ngei ngei dawn a ni tih hi ring reng ila, chumi ring reng chung si chuan Lalpa hruai theia awm, Lalpa hruai theia kan awm hi a hun tawh tak zet a ni tih hi i hre thar leh ang u. Tichuanin, Isua Krista thisen a inhung lo ti thin in awm a nih chuan a tha lutuk lo ti zel rawh u. Lo la ti lo in awm a nih pawhin tih ve hun tawh e. A tih dan kim chang chu ka sawi vek tawh dawn lo va, ka video hmasa ah kan channel kha kan kan channel hmingah khan click ula, hmet ula, chuanin khatah khan kan channel a inlut ang. Isua Krista thisen a inhungna tih kha inhung dan tih kha a lo awm ang a, chu chu en ula kim chang takin tah khanin Kan dah a Lalpa hruaina thoin min tihtir Lalpan ti tura min tih anga ka upload tawh a ni a, chuan link a hnuaiah description ah hian ka lo dah bawk dawn a ni. Tichuanin he ka han sawi ka han share tak hi ti hian ka duh tawk dawn mai anga ih ka thinlungah turna nasa tak a awm avangin a zan a zanin ka han record a, ih inngaihthlak zawhah Tul leh tha in tih Lalpan in thinlunga thu a sawi share tura in thinlunga pek a inawm ang chuan khawngaih takin min lo share sak ve turin ka ngen cheu a, ih keimah emaw ka channel tih lar tumna lam a ni lo a, kei a puangtu hi ka pawimawh lo va, a dawngtu hi ka pawimawh ber lo nimahsela a content a thu ka rawn sawi zawk kha min lo ngaih pawimawh sak ka duh hle. Kan channel in subscribe a nih chuan a tha mahse kha kha chu ka ngai pawimawh ber lo, in like pawn a tha ka ngai pawimawh ber lo. In tih loh pawn a pawi ka ti lo, subscribe lo mah ula pawi ka ti lo a, nimahsela ih hemi ka hemi recording hi min lo share sak ve a, midang te la hre lo te in share kher lo anih pawn midang te in ngaihthlak hnuah midang te hnena in lo sawi chhawn ve leh khanin an ni pawn tih dan khan lo hre dawn a ni. Chuvang chuanin min lo hrilh chhawn sak emaw min lo Theh darh sak emaw min lo sawi chhawn sak a, in ṭhenawm te titi na velah te, i Sunday inkhawm banah te, in biak in haw kawngah te pawh lo sawi rawh u. Midang te pawh khawngaih takin min lo hrilh sak ve ula, Isua Krista thisen a inhung hi a hun tawh tak zet a ni. Kan himna tur a ni. Kan chhungkua pawh Lalpan inhung dan min zirtir a, ka sawi fo tawh thin angin ka video hmasa ah pawh Covid 19 lakah pawh Lalpan min veng a ni. Chuvang chuanin thlarau ṭha lo lakah te pawh Lalpan Isua Krista thisen a inhung dan min zirtir avangin i Dawi thiam ho te pawhin a min bei pawn min tina thei lo a ni. Chuanin chuvang chuan a pawimawh em em a, hemi ka record siam hma pawh hian harsatna tam tak ka tawk a, umm nimahsela Lalpan min chelh tlat a chuvang chuan ka rawn siam thei a, chuanin ih khawngaih takin min lo sawi chhawn sak emaw midang te min lo hrilh sak ve ula, in share pawn a lawmawm lutuk e, ka lawm lutuk e, ka duh tawk phawt ang. Tichuanin Lalpan sharing. Tawite sharing he sharing ka neih hi malsawm sela in tan a hlo hlawk kha in lo tih ve ngei ka beisei a Lalpan malsawm cheu rawh se ka lawm e.